Amah anga pa vak ka la hre lo ni chu maw. E hei hei kei chu kan den samah te sahriat te kan hmu a den heroin te kan thlen thin. Chu chu kei chu ka ngaihdan a ni. A chhungkua ten a mamawh a hnenah an thlen thin. Chhungkua khai nih theih hi mipa dik tak zawk chu niin ka hria a. Chuvang chuan pa kan duh nih pawn hei pa hi pa hi ka chak ve lo bawk aw. Pa te kha kan lo lawm ve thin a, pa lo pa lo hi tha lo ta a hei tunlai phei chuan pa lo hi tih ngai kan ngai tan tawh a. Tiraw? Pa tak tak kha ngai tawh ni chu. I mipa te hi lo ngaizawng nge mipa ho khan ngaizawng reng reng chu tenawm lutuk. Ni kha tiang kha lo awm tawh a ni. Eng a hmuh ka America. Lo awm ve tawh thin tawh maw? Chuvang chu in dem awm lo. Ngaihzawng neih chu in tih chi pawh niin lo maw? Neih hun a ni em tih zawk hi ni a hun hi ni zawk tawh em? Ngaihzawng neih chu tih chu ni lo a. Tin, ngaihzawng hi engvai in kan nei tih te kha pawimawh ta a ni. Tin, ka hrilh leh ka sawi leh duh chu ngaihzawng neih hi nature, normal thil a ni. Thil pangngai a ni. Mihringah feelings Pathian in min dah tawh, emotional being kan nia. Hei duhzawng te lo piang thin hi chu tawh, hmel mitina duhzawng te hei mithi chu camera lens ang a nia maw, mithi mithi an tak tak lo nia, thluak vek a nia. Camera lens ang a ni mithi chu maw, camera lens ang a nia, kan hmeltha tihna hi mitah a awm lo nia, hmeltha kan va tihna hi mitah hian a awm lo. Mithi chu hei phone a camera lens ang chiah hi mitah a ni. Chu chu mit atang chuan kan han hmu a, kan duh zawng te kha an lo thliar a, hmeltha tih zawng te kha thluakin a lo process vek a, kha kha nature a ni, Pathian min siam dan a ni. Hmeltha tih nei ngai miah lo ni chuan in entir rawh, mi ang lo i ni ang maw? Kum 28 ah star pakhat pawh ila nei lo nih phei chuan eh khai a tih ninawm tawh lo, chhanchhuah tlak lo tawh lo. Chuvang chuan star nei te kha thil normal a ni, star nei tur a ni. Amaherawh chu a hun em tih kha le, ngatinge ngaihzawng kan neih chhan pakhat tak min hrilh lawk deuh, min hrilh thei lo ngaihzawng hi min ngatinge a neih thin. Tumaw talin min chhang thei em? Ni le, ka hrilh lawk ang chau. Ngaihzawng kan neih chhan pakhat na chu min tihlim turin a ni em? Duhzawng kan nei a. Han neih ve te kha chak awm a, kan duh zawk tak te kha min han duat ve se te kan ti a, kan el ve a ni. Min tihlim turin chuan mahse kan tap pui leh thin, min tihlim tura kan nei hi. Pahnihna chuan nupui pasal zawn nan tiraw arrangement kan kalpui vak ngai lo a Mizoramah chuan. I chuvang chuan nupui pasal zawn nan leh nupui pasal nei duh tawh zawk pa pharu le. Aw, helai hi pakhat a awm. Tih lo chu nupui pasal la nei ngam lo vek in ni. Ngati nge ngaihzawng leh tangkai ang ti chuan nupui nei a tangkai na tur te, pasal nei a tangkai na tur te kha a la awm rih lo a ni. A nihna takah chuan nupui pasal in la neih duh si lo chuan in hun in khawr al dawn maw? Chu chu ni ka hrilh duh chu ka ti sual. Nei hi fimkhur a ngai lutuk a ni chu ni lo na kan nun zawng zawng kan ti chhe vek a. Kan thianpa pakhat chanchin ka hrilh lawk ang che. Kan thianpa pakhat pawh I ngaihzawng nei thiam lo maw? Ngaihzawng a nei nih chu. Ngaihzawng a nei a duh em em a hostel ah kan college kan kal daih tawh nia. College kal lai kan ni daih tawh PUC kan kal daih tawh. Tah chuan kan thianpa pawh kha college kal lai tho ni PUC kal ve lo thung a hostel ah kan awmpui maw? Ngaihzawng duh em em mai hi nei nih chu. A duh em em khawp a maw? Amah kha ngo phawk chiah chu pa chu awi fah tak mai hi nih chu. Tah chuanin Ngaihzawng kha nei ta in be fuh ta lo ni, tlai khat khan in hau ta ni chu. A in hau an in hau kha hmeichhia khan a ka peih tawh lo tia chuan tia phone kha dah daih mai chu. Message an thawk thin, reply duh tawh miah lo, seen duh tawh bawk si lo. Call an ti thin, a pick up duh tawh si lo, a rilru hah lutuk a thian pawh a awm dan a thiam tawh lo. A dam chhan a maw tia walk an duh a, engtin nge tih hriat a in awk ru. Kan hostel ah chuan in awk ru ringawt ni chu. A ak zia chu maw? Chu nu chuan enge lo tih? Chaw lo ei, phone a lo charge. Pawi lutuk ka pa ngaihtuahna fim hmang hman lo in awk rum ringawt. Phone lo charge chu nu chu khawiah vawilah hi khawnge awm? Pasal nei daih tawh, fanau nei daih tawh. Ka thianpa ve chu ruh ruh rawng a ni ringawt tawh. Tangkaina awm lo chu chuan lo thihpui ve ni chu mawle. Pawi tak tak a ni ka khawngaih maw amah kha chu. Mahse aa lutuk a ni, pawi lutuk. Chuvang chuan ngaihzawng leh thiam hi ngai tlat mi chu ka chu ka sawi lawk ang. Chumi hmunah chuan maw chumi lai chuan ka sawi let ve lawk. Kei hi hostel a ka awm lai khan PG ho ka sawi ang ngaihzawng te hi kan fimkhur a ngai. Ngaihzawng te mihring nun te ti tawi mai mai kan thalai nun te ti tawi nasa lutuk a ni. Chuvang chuan mipat hmeichhiatna hi a pawi nei. Ngaihzawng kan nei a mipat hmeichhiatna kan fihlim lo a a pawi em em thin a ni. Kan zingah hian ngaihzawng nei nei. Pathian Pathian in min venhimna ka chang nasa ka chang nasa ai ka test sawm pahnih khi ka sawi zawk. Pathian in min venhimna ka chang nasa nih chu ka duh phawt chuan sex ah hian ka tlu thei. Duh phawt ila chuan aw tih zawng hma bakin ka ti lo ve a ni. Pakhat phei chu maw ngaihzawng ka nei ve a ni chu na in ka puitling tawh dawn. Sex. Sex avangin min then nia mawle, sex ka hmanpui duh loh avangin min then nia mawle. Chutiang hmeichhia te chu an awm tawh nia mawle khawvelah hian. Maw? Chuvang chuan fimkhur ngai mipa te pawh. Mahse ka hrilh ang cheu, sex avanga min then tu khan maw kum tam a ngai miah lo, kum thum, kum li, kum nga a lian chuan min tui nen ka tangkai na tawh tho. Min min zah lutuk. A hman hunah Lalpan nupa karah chi thlah nan a hman hunah chuan a hman tir mai cheu. Chuvang chu sex ai lo fimkhur hle lo. Sual dang reng reng hi maw do tal ro u tia Bible in maw mipat hmeichhiatna kher kher hi chu maw tlanchhiat san ro min ti lo do tum tum sui tur rut mai ang maw ti sual dang reng reng chu engtin nge tih sual dang reng reng chuan ama taksa chungah thil a ti sual a ni tia maw ama eng taksa pawn lamah a ti sual a ni tih chu sual dang reng reng sual dang reng reng mipat hmeichhiatna sual kher kher hi chu maw ama taksa chungah ngei thil a ti sual a ni tih Bible hian Chuvang chuan mipat hmeichhiatna fimkhur rawh u. In bialpa eng ang pawh ni se, bialnu eng ang pawh ni se, nupui pasal in neih hma loh chuan lo fimkhur rawh u. Pathian khawngaihna zar vawiin ni hian Pathian avang chauh huaisen tak leh inchhuak taka ka sawi ve ngam chu vawiin ni hian ka inchhir ngai loh ka tur ni bawk leh ka la inchhir chhin eih lo chu tunah hian nupui chu ka nei tawh. Kan nu bak hian hmeichhe dang hian tuman min mutpui tih a sawi thei khawvel pumpuiah hian tuman awm lo. Chu chu inchhuak takin Pathian ropui nan sawi tur a ni. Challenge aiin ka sawi tur a ni chu. Mi chuan hmeichhe mutpui tam hi an lawm thin chu maw? Ti khan cement form te pawn mi zan hi mutpui nan MCA pawh khan a lawm a nia. Chutiang chuan hei Mizo ah pawh lo lawm an awm ka hre reng a sawi lo ang a. I chutiang chu an lawm a, a ropui na mawn ti. Mahse a ni lo ka hrilh ang cheu, a ni lo a ni. Mi hian an duh chuan thukna tur an hmu. Pathian an zah avangin an insum a ni. Mihringah tisa chak a nei lo tu man awm lo. Mahse Pathian an zah avangin Chutah chuan an insawm a, chutiang na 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 mihring chu Lalpan a rul thin. A ruk a insum te, a ruk a mu thin Pathian a awm a, a ruk a Pathian ṭih tlat tu te, a ruk a min mu tlat tu Pathian a awm a, chu chuan min rul let thin. Ka hrilh ang cheu, vawiin ni hian maw min rul let na hi ka en hian maw eng nge mah ka thlen phal tawh bik lo Pathian hi ka hma lam hun ka hre lo. Mahse kum 32 hian chen min hruaitu hian ka hma lam kum dang lo kal leh tur hi chu min hruai dawn tih ka hria. Nakinah thalai zingah in thu ka la sawi dawn ka upat hnu pawn ka that lai zawng zawng hi Pathian tan ka hlan ral vek tiin chhuang takin ka insawi duh. Kum 80 ka tlin thleng hi chu nia ka sawi chu ka duh maw? Chuvang chuan chutiang tur chuan ka duh hi Pathian zarah Pathian avangin ka uluk bawk a, ka theih tawk ka chu ka famkim lo, chak lohna te ka nei ve lutuk teh ngat mai mahse sual lian tham min hnuk hla thei thil min ti chhe thei Pathian nena kan inkar dik thei thil ah hi ka fimkhur ve a ni maw? Eh, Malaysia ka han kal phei chu maw kan sawi leh lawk dawn. Malaysia kan han kal phei chu maw ral. Min rawn pan nghal a pian, min rawn vuah chat zel mai den lutuk a. Hang te khan duila chu maw a tumah an hre nang mutpui duila chuan maw to si lo an tlawm si tak tak an tlawm lutuk mak lutuk an tlawm si maw tumah an hre nang an mahni khan engmah min rawn buaipui zui dawn hleinem. Maw khang te kha khang tiang te an mahni nalh ti tuai nalh bawk si an nu lian tha si a ti an vun a nalh em em mai ni chu mahse ten awm ti ti ngawi ringawt ni chu maw chutah tak chuan ka sawi duh zawk chu hmeichhia hnenah ka sawi duh chu maw aw hei chu lo en chu ka sawi lawk duh chu khawiah nge hlutna hi awm khawiah nge hlutna duhawmna mipa in kan rawn duhna cheu hi khawiah nge awm chungte chu hmelthatna a ni hmelthat ei maw buaipui lutuk duh chu Hmel that lai duhawmna awm kher lo nia. Hmel hmel tha tak nupui nei pakhat nupui nei un deuh mai lunglei mi hmel reng ka nei chu maw nupui hi thlak hmun ve maw ni pawh sawn hmel tha tak te kha rawn nei leh nawlh zel chu chang khan ta chuan tha vek bik seng lo maw ta chuanin an nei tam ve tawh hrim hrim a ta chuan eh kan in hau thin rim tak tak hi chu an hmel tha tak tak thur ka hrilh chuan hmeichhia hmel tha lutuk chu chung te chu hmel tha lutuk a ni chu Malaysia kawt thler mi chu maw an hmel tha lutuk En reng reng pawh khan hei an changkang ang deuh hian an la an ni vuah bawk che, an vun a nalh che, ti tuai a nalh sia maw, an sei hawi bawk sia, mahse nga tinge a ten in ten hmeltha chu kan duh mai lo mi, nga tinge ten in kan ten awmzia chu maw nun hi ni nun hi i nun i uluk khan i lu ka hrilh ang che, hmeichhia rilru mipa rilru nehna tam ber chu in nun chang a ni dawn hmeichhia kha nula ho kha maw tleiraw tleiraw ho kha. In nungchang pawhin mihring in la hneh dawn, mipa in rilru in hneh dawn chu chu pawimawh maw? In mal in hlim vak vak khan maw mipa tha in hneh dawn lo, mipa tha nei duh em? Pasal tan chuan mipa tha in duh ka ring. Chhing deuh deuh ah khan nge i miten min it se an ti a nia aw tak tak a nia. Hmeichhia hian it loh it ni lo in lau ka ring. Chutianga a awm vak vak kha tangkai lo, chuvang chuan Nun phung pangngai takin nung ila nungchang mawi hian mipa rilru hneh thin a, a tawp a tawpah chuan personality pawh khi pawimawh leh thin. Pathian tih loh ah chuan chu chu kan fuh loh duh cheu. ti chhe deuh ruihhlo hi tel duh nia. Ruihhlo lakah lo fimkhur ro. Thil pakhat deuh sawi leh lawk aw, an inbuatsaih chungin thil kan ei thei teuh. Ruihhlo chungchang ka sawi leh lawk dawn, chawhnu ka sawi hman tawh dawn lo ruihhlo hi. Ruihhlo chungchang ka sawi leh lawk ang. Kei chu maw naupang ka nih laiin ruihhlo ka ti dawn lo tih ka inhre tawh. Tak tak a thei chu chu a thei nia. Ruihhlo bawi ka tang dawn lo, ruihhlo hi ka ti dawn lo tih hi ka naupan laiin rilru ka lo siam fel vek tawh kei pi ka nih laiin. A chhan chu maw a tia te ka hmu maw ka awt lo. A ti lo ka hmu a ka awt daih zawk. Chuvang chuan tah chuan duh ka thlang fel daih tawh. Ka naupan lai hian ruihhlo ka ti dawn lo tih chiang deuh a hriatna ka nei tlat tawh ni chu ka tawm miah lo. Kum 25 thleng hi in insum thei tawh chuan a bak engmah ka tawh lo. Hemi lai 25 hma lam hi chet sual a awl. Mipat hmeichhiatna a ni emaw, ruihhlo a ni emaw, in bul an rawn ti dawn, in bul an ti fo ang, lo ti lo ngam nih kha a ni. Chu chu ni mi principle nei kan tih kha, hlawhtling zia kan tih kha, lo ti lo ngam, thiante tih ang anga awm lo ngam, mahni ngaihtana kal ve ngam kha kha ni pawimawh em em chu. Chutah chuan hlawhtlinna a awm a ni aw. Ruihhlo lakah lo filim ro. Ruihhlo hian mi hi a chawi kang ngai lo a, a hnuk hniam ngei ngei tih chu in hria maw? Theihtawp pawn harhfim pawn mim lehkha zir tang tang a, theihtawp an ti tih pawn a har lutuk a ni tunlai khawvel. Ruihhlo nen phei chuan a ngaihnawm tawh lo, hlawhchham sa ang tur ni mai. Ruihhlo nen hian hlawhtlinna awm tak tak thei tawh lo. Min harhfim pawn an hlawhtling leh thei lo a, theihtawp an chhuah a ni maw? Ruihhlo in pawlh sak chuan i ngaihnawm tawh lo. Tin, tawp nan kan sawi leh duh chu, in tleirawl nun, in rawlthar nun lo fimkhur rawh. Tuna kawng in hawn ang angah hian nakinah Satan an thleng dawn che. Ruihhlo lakah kawng in lo hawn chuan chu vek chuan in pian thang hnuah hetah in kal zel tawh hnu pawh chu tak vek chuan a rawn thleng ang chu. Sex a kawng in lo hawn tawh lak loh chuan chu tak chat chat chuan Satan a rawn thleng ang chu. Ka tan zu thlem na a ni lo. Ka ti nge ka in ngai lo va, ka thiante chu maw kan pian thar ho vek amaw pian thar thal tuk kan ti der bik lo. Mahse maw thlemna an tawk tam bik kei aiin ka ti nge zu te lo in thin a, drugs te an lo khawih thin a, drugs a lo awm a thlemna, zu lo awm a thlemna. Ka tan chuan thlemna a ni lo, zu tamna hmun, zu tha tamna hmunah tumah hmuh lohna a awm tam lutuk. Eng a tan mah a ni lo ka tan chuan zu hi a hralh thei bawk si lo, a hralh hman bawk si lo sawrkar in. Chuvang chuan ka tan engmah a ni lo. Chuvang chuan ka sawina chhan chu chutah chuan ka ti nge, kan tleirawl lai atanga kawng kan lo hawn kawngah chat chat Pathian, Satana hian min thlem thin a. Kan thianpa pawh khawngaih deuh mai ka nei maw?